stop entry kan ti da na hi kemin kan ron ti dang lam hleka chu tu na hen kan ron ti lang chin do na ni stock a hen kan kalanga mang kan stock entry a kan lu tanga chuan stock entry page a khat hian a ron in hong ta chuan a chunga hian hei type select na tur an ta damdoi kan entry du kha tap tablet ani chuan tablet ti kan select anga chuan voi khata ron phezeu a ron in reload a page hi ron in refresh a chuan ta hian a inziak herangai lo kan select a kha chuan track name a hian kan zu en chuan hei damdoi tablet song kha ron lang ta ni chu tiang deuh che chuan entena damdoi kan enter tur kha capsule lo ni ta se capsule si kan select lenga chuan a ron phezeu a voi khat chuan track name a hian kan zu en anga capsule song khat khan a ron lang do na ni chuan tu din huna chuan tikhan kan hriat thei ta chu damdoi kha type khat zela kha voi khata entry kan ti thei ti na ni chu entena tablet kan enter don chuan tablet zong kan ti photanga chu tiangin capsule kan enter don chuan capsule zong